Naupang Kawṭhalo le luak hi hriang deuh hian a leng fo mai a hei hi ngaihthah lo tur ani a tunin hi khat chung pawh hian hei damdawilah hian kan hmu nual mai a hei wang hianin amamaw te awm takin a enkawl dan tur te tih dan tur te le enge hlauhawm chhinchhiahna danger sign ang chi te kha an sawi zau ila atlangpui thu in viral infection ani a hemi rotavirus infection hi ni a atambera chon rotavirus an tiang ka le baka norovirus ani a he baka hianin hei food poisoning an tiang chi te tui thiang him lo in wang te tin eile in hemi lactose intolerance an ti ang chi wang te le achang chonin rul hut wang te po ani ve theya hemi rotavirus hemi an tambera hian chodan chu hei pumte lo na a an luak ka tin an Kawṭhalo baka hian an khosik sang tak an dei theu bok thin ani chuan he tiang chhinchhiahna te tuna kan soyang te an mani chuanin damdaw in pan puiwat tur ani Naupang bo Naute mo chu hemi an chawa nge an muta chuak deuh renga an zoi em chuanin damdoi ka puiwat tur hian an mit te po alo thuk thei an ka te lo ro theia mitui te po tla tur om lo thei chuan an zun tlem em chuan in an luak reng chuan in an ek ka thi te la an luak ka thi te tel te in khosik sang lutuk 102 degree Fahrenheit ang chi te chuanin Naupang a bit takin kum chan ve ai Naupanga yang kara serious big ani chuan a treatment na hian a poimo masaber chu ORS ani a hemi khami a infection ai ma khanin tuiril tlak chamna dehydration hi a hlauhawm bera hei an thi pui chan le chau chan ber po ani thina chuanin ORS khapek ran tur ani a voi khata peteu lovin minute nga tanga minute som dan te a kan tlem atia thirfian te mo tul thin tur ani a an luak ani chuan minute nga tanga minute som vel nga a kan pek le thin tur ani a in an Kawṭhalo ni pon khami ORS ka chu pek chhun zom zel tur ani in pek dan tura hian kum ni aya Naupanga chuanin ml songa tanga ml zahi an ek apiang khanin an ek zo piangin pek thin tur ani a kum ni le kum somin kara chuan ml za tanga ml zani kha ani Kawṭhalo an nin thiar piangin pek thin tur ani in ORS an peka an luak chho zelamo ami Kawṭhalo kha are chon lo chuanin drip khai te po ngai thina yanga chuanin PP te RL te khai thin tur ani a entenan kg somni ta kom somni panga vela chuanin puitling dos chan veng velte an taksari zonga zir khanin drip khai thin tur ani chuanin nutte hnelai ni chuanin an nutte hnek kha top tur ani lowa in te ma upadeu to kum khat chunglam kum khat kum hi te ni chuanin nge thil tuiril lampang balhla te mo buhop te mo bok tu te po theng khape ka poilova amero chu ei mui mer le thil mom ang chi te cold drinks ang chi te khating kha pek lo tur ani a ORS ka tlem pek tur ani etiang dam doya chuan zinc tiang hi thakhop maya hei hianin khami Kawṭhalo le luak na salo tuk tur kha ti zia oma areili tuk tur kha ati toy boka an nat chung kha ni som atanga ni som pali pek tur ni tlang puya a dos hi chu an kg an tasari zonga zirani a an luak na sat chuan ondan seton te po pek tur ni a ana sat pe zonin injection te po angai thina ni hetia nga hian viral infection ani tlang pui wang hianin antibiotics hi angai lo tlang pui ani chuanin hute pek thul lo tur ani a tui ringot pek lo tur ni a tuya ORS kha pek pui mo ani in tiang Kawṭhalo re reng chuanin tui hri ani mo Kawṭhalo pa ngai engpon ro se emi ORS hi nun na chan him tu ni a in cho bu hop te mo kha chakna pe tu ni a chuanin tui ri tlak channa o mem ti hi en phot tu ni en nge tur ni ni chada kan soi mit tui tla lo te zun tlem te atiang ka chung ro te khatiang kha tui ri tlak chamna chhinchhiahna ni ole kha Naupang Kawṭhalo le luak chungchang kan soi thei tlem chu ti te se